Sunday a nia hei tuna kan hmuh ang hian tlawng luiah thlalak velah IG vela ka lo hmuh thin ka kal chak em em na thin leh ah ka tlawh chak em em na hmun a ni a hei hi ka tlawh chak em em hmun a ni a tichuan tlawh turin ka han chhuak ve a chawhnu lamah kan kal thla a a kawng lo phut tha dep dup khawp mai a chuan. A hmun chu kan zuk thleng ve ta hlawl mai a. Ni kawng an lai thar vek a ni hi. Ral atang tih hian a lang ta khulai thlang lawk khu a ni tawh a, a mawi khawp mai a kal a chak awm khawp mai khu lo dum kuk mai a. Lei thar a lo awm tawh a ni khaw khaw. Tichuan a hmun kan thleng anga thil chi hrang hrang te kan sawi dawn a nia. Kan zuang thla nge het atang hian. Eee ui awm ve lei vung chu. A la thar hle mai hei. Eee mihring an tam zia chuh khu. An zui kawi nguah nguah mai. Khaw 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 thar din turin an pem khawm mek a nih khaw khu mi pem ho an pem khawm a nih khu he lam te hi a ni hei ekhai. Sang tha khawp mai hei. Kan zawh chhuak ange. Hei tlai a ni tawh huuu ta khuan la tam mai hei mihring hlir a ni he lamah pawh ti zat hi he lamah pawh an lo awm a eee sawn rawn thlen belh zel. Tihian a kawng hei hi ke a kal thlak a ngai a tawi te khi khi tak hi lei kha a nia Korean ho an in post mek a ni thui khawp mai khi hlauhawm tham ve khawp mai lei nisa em em a ni. Tihian a hmun kan thleng thla a nuam khawp mai a Rome a hmar khan a zawh thlakna khan heng lai hi khi lei hnuai lama atanga lan dan a nih khi lungpui lian pui te a lo awm a mahse a uiam khawp mai an lei laihna khi khi lui a ti bawlhhlawh an tih thin kha ruat fel a nu ten. A lum hle mai a hei a tui a ni ta a ni hei eng kai nge ni dawn ni hei zuang thla a nih saw saw a awm thuk ngawt ang helai hi chu sangha te pawh an awm ang khi lai khi lei a hnuai zawnah. Aw hei tuna thil thlalak a kan hmuh ang te video kan hmuh ang khan helai hmun hi hmun nuam tak mai leh ah tlawh chak awm tak a ni a a zuk tlawh chhuak a ka rin ang ngeiin a lo nuam bawk a tin a tui te pawh hi hei a thuk tha em em a ah hemi ka piah mihring te meichhemna mi awmkhawm meichhemna chin ah a lai lam tawh saw chu a thuk khawp mai a thuk veng veng tak a ni tawh a. Eh khitah a ruam chho hemi lei hnuai vel phei chu thuk tak a ni tawh a chuan hei hi kan hriat tur chu sunday ah hian lawng vel khi hman theih loh a sunday loh ah chuan lawng vel te hman theih a tin life jacket te leh hmanraw chi hrang hrang te kha a hawh thei a ni tih kha. Hre tel bawk ila a nuam khawp mai hetiang a hmun nuam lutuk mai tlawh tur kan la nei te hi a van van neih thlak tak em ka ti a ah hlu ka ti tak zet zet a ah tlawh leh ngei pawh ka tum a duhthusam in ka tlawh hman loh a rei lo te zukawm zawk kha kan ni a mahse hei ah thil duhawm lo deuh mai a awm ve leh tho a hetiang nuam tak karah hian ah a chhungah khan hetah a thuk lai deuhah khan nghawng thleng velah khan. Darthlalang sei zet mai an rap a, a thi duh khawp mai a kak inches khat vel bawrin a kak a, thi tha duh khawp mai a tihian ehh ka zuk chhar ngat chin a ehh darthlalang keh bottle keh a ni thar lam deuh mai hi a nia mi rap ke phah velah phei chuan rap ila pawi deuh tur a ni thler duai thei tur a nia ahh na ve tho mai tichuan rilruah thil tam tak a lo lang ta hetiang hmun mawi leh nuam tak mai kan nei a chuan kawngpui te an lai tlang a hetiang khan tihian an enkual tail a hei sarang te heng hi chu tui len lai fur lai vela a rawn len a nih hmel a khi tui kam vela thingah te khian heng lai chu fur lai chuan a chim vek dawn tih kha a hriat a ah tian a tling a khi te lam atanga ah kan bawlhhlawh nawi paih rawn kal khawm te a nih hmel a tichuan ah hei helaiah hian kawng a pui an lai tlang a a tha lo ka tih deuh pakhat chu ah kawngpui an laih tlang chuan mihring a te ber atanga lian ber thlengin tu pawh a that chhe ber thlengin an kal thei vek tawh a ni tunah hian a hma ang kha chuan a hmaah kha a hma kha chuan ah ke kal ngai a ni an ti khi lai a peng bul atang khan ke kal ngaih lai kha chuan ah. Chutiang em em in mihring hi tiang hian an lut thlah lo a nih hmel a chuan kawng a tlang chiah te hian duh duh luh theihin ti mai ang a kal thei lo ber tan pawh thlen thak theihin kawngpui an han lai ta a chumi ina a thlen tur chu eh kan tlawh nasat hmun reng reng chu Mizo chuan kan ti tawp thin. Nasa takin kan ti bawlhhlawh thin tih hi kan hriat chian tawh em avang hian chu chu a nih leh hlauhawm khawp mai a, helai hmun hi a la thianghlim a, tin bawlhhlawh a la tam lo a, mahse han hawi kual vel hian bawlhhlawh nawi sarang te polythene te kan thil eina nawi te bottle te a mawi bottle te leh bottle hrang hrang a lo tam ta hle mai a sirah khitah tui ka chenna chuan a theih ang ang te chu kan rut khawm ve kan chhar khawm ve ka tia. Hei ti hian en ta ila tuma rawn tih bawlhhlawh ni lovin a kal te a hmuna thil ei te leh eitur keng te rawn tih bawlhhlawh kan tih bawlhhlawh tam tak kha a awm nghal ringawt mai a ni. Hetiang a nih zel chuan engtin nge niang ah kan hmun neih that te kan hmun mawi neih ve te Hetianga kan tih duh dah zel chuan ah nakin lawkah kalna tlak loh khawp a tawpah kan siam leng a, ah sawisel tu tur leh phun tur chu keimah a ni bawk. Kan bawlhhlawh hnutchhiah tlem te te kha eh kha khan bawlhhlawh a thlen a ni tih hi kan hriat chian a ngai khawp mai. Kei hi zah thei loh hmel fu si hian zak zum deuh mai hi ka nia. Tunah pawh hemi bawlhhlawh ka khai thenkhat kha a rukin ka chhar fai a ni. A rukin ka chhar fai a, tui ka chen pah ten Tichuan ka khai haw a, ka polythene ah ka dah khawm a, a lang a khatiang a mahni phei chuan a lang a va chhar a va tih vel kha ka zak tlat a, mi in a inti fel em maw chuti kha ti mi rawn ti a hmai chhan a mi rawn hmu hi kei chuan ka hreh thin a, chuvang chuan keimahni bawlhhlawh ken te keimahni tih tawp hi chu hawn leh hram hram teh ang u, hei ti hian a chhak a a lirthei kal theihna tawp hi a chhak lawk a nia, a han chhiar chhin a lirthei two wheeler ringawt hi za leh. panga ka chhiar thei a tichuan car tam tak a awm bawk a a chhak lamah khitah ah kawngpui pangai an laih thar chin hma lamah khan an en chho bawk ila ah tam tak a lo awm leh bawk a tiang vel chu nia ah min kan tlawh nasa kan hlut tih a hriat a a chhan chu tlawh tur hetiang ang chi tui hleuhna tur tha tak leh hmun nuam tak phei hi chu kan ngah lo kan nei tlem em em a chuvang chuanin a kal tur ten helai hmun hria te pawn eh dim dawi ila duat thiam ila kan tan kan kal zel na tur leh kan intihhlimna hmun tur nu leh pa naupang chena kan kal theihna tur hmun nuam a nih avangin eh kan tih tawp chuan a tuartu tur chu keimahni bawk kan ni dawn a eh a chen tlak lo emaw ti tawp tu kan nih chuan. Keimahni bawk a tuartu kan ni dawn. Lui kan tih bawlhhlawh chuan a mawng lama miten an tuar zel a, tin, keimahni pawn kan tuar let nghal zel tih hi kan hriat chian leh zual a ngai tawh khawp mai. Hemi kawngah hi chuan Pu Vana te, Pu Roma te leh Ruatfela nu te pawn tam takin hman la tawh a, tam tak kan hre tawh a, chuvangin kan awmna chin, kan thlen chin hi ti tawp lo ila, bawlhhlawh awm ang ang te, mahni ken te Hawn nachang hrei la tichuan a hnawk lo ang a, a bawlhhlawh lo a ni mai tin kan thil eina changel hnah te pawh vawm lut ngawt zel lo ila ka kha a ti tawp zual tu leh a ti bawlhhlawh zual tu zel a ni tih kha Kan hriat thar a pawimawh khawp mai helai hi hmun hi miin kan tlawh hnem tial tial dawn tih hi ka hre chiang khawp mai a eh chhan chu tlawh loh phal chi pawh a ni lo hetianga hmun mawi leh nuam hi a vang Aizawl hnaihah phei chuan a vang tak zet zet a kan hlut chho zel dawn niin a lang a mahse kei chuan ka ui khawp mai kawngpui an lai tlang kher kher hi chu ka la ti nuam a ha loin a thlen thei a mahse chu chu ka ui a kal duh tak tak te chuan ke in kal thleng thak thak ila eh a hlu zual dawn a mi nawlpuiin kan tlawh thei lo anga tichuan ah a awlsam zawk eh a thianghlim awlsam zawk bawk ang a chu chu. a tha zawk a ni. Tunah hi chuan lirthei a kal thei si a, ken thlak loh bik kha nuam tawh si lo nia kal theih rengna ke lo zuk kal bik tlat thu kha awm lo. Mahse a tha vek e engkim hi a tih thianghlim kawngah khan hma la ila tan la thar ila kan tan Mizoram tan a ni tih kha. Kan hriat nawn fo a ngai a ni. Hemi tifai tur helai hmun pawh hi a tawp leh tan tawh a, chuvangin a tifai hnatlang te pawh kha kan ko leh thut mai thei a ni. In lo inring dawn nia. Heng te hi lui atanga ka chhar te nen kan paih hlawm ange hian. Lo thaw hiau hiau mai hei te te hi. Ngaihnawm lo a nih hi. A ke hi pan ve tawh deuh em? Umm pan tawh. Ka la ui deuh bawk sia thlak.